Thirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek u le. Tun tumah hian Jonathan Kahn-a sermon, Sukkot emaw Bawkte Kut leh Lalpa Hunbi te a inruat dan kan let leh dawn a ni. Awle, he kut kan han sawi hi Bawkte Kut tih a ni a, chumi awmzia chu mi zawng zawng an kalkhawmna hun a ni a. Hei hi hrilhlawkna nen pawh a inmil em em a, chumi atan chuan khawvel hi kan en a ngai a ni. Hun hnuhnung leh he Bawkte Kut hian eng angin nge inzawmna a neih tih hi vawiinah hian kan sawi dawn a ni. Hun hnuhnungah chuanin khawvel hi hmun khatah an awm dawn tih hi Bible hian min lo hrilh tawh a. Chuvang chuan tun hun hnuhnung, tun kan khawvel hun han en pawh hianin One World Government a thlen theihna turin hma lak a ni tih kan hmu thiam thei awm e. Chumi atan chuanin globalization tih thum a lo awm a, chu chu khawvel pumpui hi awlsam taka min thlunzawmtu a ni a. Hmanlai kha chuanin kan pi leh pute chuan kan hria ang a, thil han lei duh emaw, thil han duh pawh ni se, thil vang lutuk a ni a, hmun danga mi daih te a nih avangin awlsam takin a neih zung zung theih lo a, tin neih zung zung theih loh bakah khanin neih theih emaw ban phakin a awm lo a ni. Mahse tunah chuanin thil kan duh zawng te ei tur te pawh kan ramah kan hmuh theih turin awlsam takin kan ban zung zung thei tawh a nih hi. Tin hmanlai khanin internet te a la awm ngai lo a, khawvel kha kan inhre pawh zung zung thei lo a. Amaherawhchu tunah chuan World Wide Web, WWW, kan tih hi kan lo nei tawh a. Hei hianin khawvel hi awlsam takin min thlun zawm a, ral lehlam khawvel lehlamah khanin eng thil nge thleng tih kha awlsam deuhin minute rei lo te chhungin kan lo hriain kan lo hmu nghal zung zung thei ta a ni. Chu chuanin khawvel hi hmun khatah min khalh khawmin min hruai khawm a ni tih hi phat rual loin kan hre thei awm e. Bible chuanin hun hnu hnungah chuanin hnamte chu hmun khatah min hruai khawm tur thu kha a lo ziak si a. Kum sangkha zakua 48 ah khanin Israel ram chu dinin a lo awm a. Chumi a nih hma kum thumah khanin United Nations, UN, kan tih chu dinin a lo awm ve leh ta a. UN din a nih atanga kum thum hnuah Israel ram chu a lo piang a, Israel ram chu piana a awm chuanin hnam hrang hrang te kha an lo awmin khalh khawm turin an lo awm ve ta tihna a nih chu. Tichuan, chumi hnuah European Union kan tih EU hi a lo piang ve leh a, Bible zirmite chuanin he EU hi khawvel pumpui hmun khata min phuar khawmtu leh dawhsam pakhat kan hman theihna tur niin an ngai a, tin, Rom Lalram rawn indin thar lehna niin an ngai bawk a. Bible chuanin hnam zawng zawng a khawm tur thu kha a sawi a, anih chuanin chu hmun chu khawiah nge kan tih chuanin Jerusalem-ah hian a ni. Tichuan, Bawkte kut chu khawiah nge an hman thin kan tih chuanin Jerusalem-ah an hmang thin a. Tichuan, kan Bible chuanin Jerusalem do turin hnam zawng zawng ka khawm dawn si a, a lo ti a. Tin, Zakaria-ah khan heti hian a inziak a, Chumi niah chuan Jerusalem chu hnam tin tan lungpui khin rik takah ka siam ang. Chawisawn tumtu zawng zawngte chu an kehsawm vek ang. Chuti chung chuan hemi bei tur hian Leia hnam zawng zawng an rawn pungkhawm mup mup dawn a ni, tiin a lo inziak a. Heti hian i ngaihtuah ve ngei ka ring a, tuin nge he ram lungkhawk rawk tak tak leh chhengchhe te ram te reuh te hi duh anga mi zawng zawngin do rawn duh ang le? Thil theih niin i ngai lo ang. Amaherawh chu, Jerusalem chu Israel thuhnuaia a awm hnu hian ram zawng zawngin an do rawn a ni tih leh United Nations, UN, ngei pawhin a do a ni tih Kan hmu theiin vawiin thleng pawh hian kan hmuin kan hre thei awm e. Mahse kan Bible chuanin Israel ram chu do rawn a nih tur thu leh hnam tin ruihna no a nih tur thu kha thupuanah khan a lo sawi tawh a ni. Tichuan thupuanah ve khanin thlarau sualte pawh hetah hian nasa takin an che dawn tih a lang reng a. Israel huatna hrim hrim pawh hi thlarau sual atanga lo chhuak a ni tawh hrim hrim a ni. Juda ho huatna hi thlarau sual a ni tawh hrim hrim a, Kristiante huatna hi thlarau sual atanga chhuak a ni tawh hrim hrim a ni. Bible chuanin chumi hun a thlen chuanin Euphrates lui chu a kang chat ang, tichuan sipai an lo kal tlang theih tur thu a sawi a. Tunah hianin Euphrates lui chuan kang chat lam a pan chho mek a ni. He bawkte kut hi buhseng hun hnuhnung bera hman thin a ni a. Chumi awmzia chu lei lama buhseng mai piah lamah khawvel hun hnuhnunga buhseng kha a kawk a ni. Thupuan bung 14 ah chuan heti hian a inziak a, Ka han en a, chhum var ka hmu a, chhum chungah chuan mihring fapa ang tak hi a thu a, a lu ah rangkachak lal lukhum a khum a. Favah hriam vur mai hi a keng bawk a. Temple atangin vantirhkoh dang a lo chhuak a, chhum chunga thu hnenah chuan aw ring takin, I favah kha phawrh la, at rawh. I tan ah hun tak a ni tawh si a, lei buh khu a hmin tawh khu, a ti a. Hetah hianin he khawvelah hianin buh te kha an seng tawh dawn tihna a nih chu. Helai chang hi a hma a ka han zir chuanin tawtawrawt kut hun tur kha a maw ka ti thin a. Amaherawh chu ka han zir chian deuh hnuah khanin hmanlai atang leh vawiin ni atang reng pawh hianin hetiang lai hunah hianin grape rah seng hun a lo ni a. Chutah chuanin grape te chu an lo a, sawrkhurah an dah a, wine siam nan te an hmang thin a. Tin, grape seng hun hi September, October, November bawr velah a lo ni thin a. Chu chu bawkte kut Hman hun lai a lo ni chiah bawk a ni. Chuvang chuan Sukas, bawkte an sak reng reng hianin grape bawrin an chei mawi thin a ni. Tichuan hei hianin hrilh lawkna nen inmilna a lo nei leh chiah bawk a. Chu chu thupuan bung 14 ah bawk khan i hmu ang a. Temple chhung atang chuanin vantirhkoh dang a lo chhuak leh a, ani pawh chuan favah hriam vur mai a keng bawk a. Tin, vantirhkoh dang mei chunga thuneitu chu hmaicham atangin a lo chhuak bawk a, favah hriam tak kengtu hnenah chuan aw ring takin, I favah hriam tak kha phawrh la, leia grape hrui rah bawr te khu zuk a chhum rawh, grape rah te khu a hmin tawh em khu tiin a au a. Tichuan vantirhkoh chuan a favah chu leiah a thlak a, leia grape rah chu a seng khawm a, Pathian thinurna grape sawrna khurpuiah chuan a vawm lut chiam a. Khawpui pawna grape sawrna khurah an rap sawr a, grape sawrna khur atanga thisen lo luang chhuak chu sakawr lakam chim phak a thukin KM 300 vela thui a luang ta a tih a inziak a ni. He Bible changin a tih chian em em chu grape an sawr hun lai leh an seng hun laiah khanin bawkte kut an lo hmang thin a, chumi nen chuan inzawmna thuk tak a lo nei si a ni. Tichuan, he bawkte kut leh grape an seng hun lai hi tunlai hun ang, favang hun lai ang hi ni a. Hemi hun hi Pathianin a thinurna a rawn tihlanna tur leh amah dotute phuba a rawn lakna tur a hremna tur hun a lo ni ta a ni. Joela bung thumah chuan heti hian a inziak a, Hnamte chu lo tho sela, Jehoshaphat-a ruamah chuan lo kal chho rawh se, chutah chuan a vela hnam tin chunga rorel turin ka thu dawn a ni. Favah keng rawh u, buhseng a hun tawh hi, lo kal ula, chhuk thla rawh u le. Sawrkhur chu a khat ta der mai, tuizem pawh a liam zawih zawih a, an suahsualna a lo va nasa em. Mipui tam zia chu rorelna ruamah an awm hmur mai, rorelna ruamah Lalpa ni chu a hnai tak zet a ni. Bible hianin chik tak leh fiah tak hianin min va han lo hrilh fiah nasa tak em. Juda ten hun bi an chhiarna bawkte kutah hianin hemi hun chhung hianin Pathian hianin a thinurna chu amah ring lotute leh amah dotute chungah a lantir hun a lo thleng dawn a ni. Tichuan Zakaria kan en chuanin heti hian a inziak a, Jerusalem dotute zinga tel ve lo hnam tin zinga mi la awmte chuan Lalber, sipai hote Lalpa chibai buk tur leh bawkte kut hmang turin kum tinin an lo kal chho thin ang, a ti a. Hetah hianin hnam zawng zawngte kha bawkte kutah Pathian hmaah Jerusalem-ah an rawn kal tawh dawn a ni. Jerusalem-a khami huna kal lo chungah chuan an hnam chungah khan, an ram chungah khan ruah a sur thei dawn lo a nih chu. A chhan chu bawkte kutah khanin ruah malsawmna dilin Pathian hnenah an tawngtai thin a ni. Kan chhiar zel chuan heti hian a inziak a, Lei chunga tu chhungkua pawh ni se Lalber sipai hote Lalpa chibai buk tura lo kal ve lo te chungah chuan ruah reng reng a sur lovang. Aigupta chhungkua chu lo chho lovin lo lut ve dawn lo se ruah an dawng lovang a, bawkte kut hmang tura kal chho duh lo hnamte chunga Lalpa hremna hri chu an tuar bawk ang, tiin a inziak a ni. Chumi hunah chuan mite chuanin Pathian hmaah thilpek te rawn kengin an rawn kal khawm ang a. Tin, chumi hun vekah chuanin Lalpa, Messia chuanin a ke chu Olive tlangah a rawn nghat dawn a ni. He bawkte kut emaw puanin kut hianin a kawhhmuh chu Pathian Lalram a lo thlenna leh Pathian kan zingah a tel ve tih entirna a ni. Chu chu Pathian Lalram lo inchanna a ni a, khawvel pumpuiah hian Lalpa chu Lal a nihzia a rawn lang tawh dawn a ni. Khawvel pumpuiah hian Lalpa chu Lalte Lal hotute hotu a ni anga amah chauh chu chibai buk tur a lo ni tawh ang. Heti hian a inziak a, Mi tam tak lo kal ten heti hian an la ti ang, Ti rawh u, Lalpa tlangah i chho ang u, Jakoba Pathian inah chuan, ani chuan a kawngte min lo zirtir anga, a kawngah te chuan kan kal ang, tiin. Tichuan heng thu zawng zawng hi tha laia a rawn thlen ka ring bawk a ni. Hei hi thurin emaw inzirtirna ngelnghet tak a ni lem chuang lo a, amaherawh chu Pathian hianin a hun bi a rawn rak dik tlat a. A hma khanin tha laiah thil a thlen dan tur angin a rawn thleng a hun bi dik takah. Tichuan favang hun lai pawh hianin a hun bi a rawn rah dik leh ka ring tlatin ka beisei a ni. Awle tunah chuanin hun hnuhnung nena he bawkte kut a inzawmna leh thupuanin eng nge min zirtir dan tih te kan sawi ve leh ta ang a. He hun hnuhnungah chuanin hnam tinina an thlir tur chu he Israel hnam hi a ni a. Tichuan bawkte kut chu eng nge ni kan tih kha? Chumi awmzia chu mi zawng zawng an kalkhawmna hun kha a ni. Hun hnuhnungah chuanin Israel hnam zawng zawngte chu an kal khawmin hruai khawmin an awm leh dawn a, Bawkte Kut an hmang za tawh dawn a ni. Khawiah nge Bawkte Kut an hman thin kan tih chuanin Jerusalem-ah a ni. A hma kha chuanin hmun hrang hrang atangin he hnam, Juda hnam te hi an awm thin a, Bawkte Kut hmang tur khanin Jerusalem-ah an kal khawm thin a. Amaherawh chu hun a rawn kal chuanin Lalpa chuan a thil tih theihna rawn lantirin hnam angin a dintir a, hmun hrang hrang kal khawm ngai loin hmun khatah khanin awlsam takin an hmang khawm thei ta a ni. Tichuan, kum 1948 a independent an neih mai hma pawh khanin kum 1967 ni ruk indona ah pawh khanin Pathianin a thil tih theih zia a rawn lantir tawh a. Heng thil zawng zawng hi kum 2000 liam ta ah khanin lo sawi lawk a ni tawh a, chuvang chuan ni ruk indona te hi Pathian hun bi a thlen theihna tur chuan a lo thlen a ngai a ni. Lal Isua ngei khan heti hian a lo sawi a, Lalpa hminga lo kal chu a enga thawl e in tih hma loh chuan a ti a, an hnena a ei a in tawh loh tur thu kha a sawi a, chuvang chuanin Jerusalem hi a sawina a ni. Chuvang chuanin Israel hnam dina a lo awmna te vawinia i thil hmuh zawng zawng te hi Lalpan hun bi a tuk dan ang zel a lo thleng a ni a, aman a thlen tir a ni tih leh hun hnu hnungah kan awm tawh a, Pathian hi a rawn kal leh hnai tawh a ni tih i hriat theihna turin heng zawng zawng hi a lo thleng a ni. He bawkte kut hun lai hianin Juda mi, Israel hnamte chuanin, Hosiana, Hosiana an ti a, chumi chu Hosana tih rawn chhuahna hi a ni a. A awmzia chu, Tunah chhandam rawh, emaw Lalpa min chhandam rawh tihna a ni. Tichuan, Israel hnam chu chhandama an awm theihna tur chuanin an hnam chu hual beh a tih hrehawm a an awm a ngai a. Chumi hunah chiah chuan Lalpa chu an zawng tawh ang a, min chhandam rawh tiin an ko thei tawh dawn a ni. Heti hian a inziak a, Kei an mi chhuna ngei chu min rawn en tawh ang a ni. Mahni fapa neih chhun miin a sun ang mai hian an sun ang a, mahni fatir tana an tuar ang maiin an tuar na ang, a ti a. Lalpa chuanin chumi hunah chuanin Israel chu a din thar leng a, a do pui ang a, anni chuan Lalpa chu lal a ni tih an hre tawh dawn a ni. Anih chuan engtik laiin nge Pathian kha chhun a lo nih tawh? Messiah kha chhunin a lo awm tawh a ni. Tichuan, eng hnam pawh hi kum 2000 chhung teh meuh mai ham bo sela, sakhuana te sorkar pawh nei tha lo an nih chuanin an tawng a ral a, an hnam zia a ral a, he khawvelah hian an lo darh sain an bo zo tawh thin. Amaherawh chu Lalpa chuan he hnam erawh hi chu a bo a phal lo a, a din thar leh a, a siam thar leh thin a ni. Kum 2000 teh meuh mai an hnam chu thah tum leh nek sawr a an awm chung pawh chuan Lalpa chuan a humhim tlat a ni. Lalpa chuan ka thu hretute in ni a ti. Amah an hria emaw an hre lo emaw Lalpa hian a thlang tlat a ni. Luka bung 21 kha kan en chuanin kan hria ang a ni ang ang khan ka chhiar chhuak lo mai ang a. Ni leh thla leh arsia te chhinchhiahna nasa tak a lo awmin tuifinriat ri hum hum te chhiatna hrang hrang te a lo thlen pawhin chumi hunah chuan kan chhandamna a hnaih tawh zia hriattirna chauh a nih zia kha a sawi a. Tin, lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lovang tiin a lo sawi bawk a ni. Heng zawng zawng a lo thlen pawh hianin anni chu a humhim tur thu a lo sawi a, a chhan chu khawvelin Lalpa chu lal a ni tih an hriat theihna tura thu hretu turte an ni si a. Kum 2000 teh meuh mai thlalerah vak vaiin an kal a, an awmna tur hmunah a hruai thleng leh a. Tichuan, Sukkot, Bawkte kutah hianin Juda hoin enge an dil thin kan tih chuanin ruah nasa tak a rawn sur an dil thin a ni. He ruah hi hun hnuhnungah chuan Thlarau Thianghlim ruah a ni a. Heti hian Bible-ah pawh kan hmuh kha ni hnuhnungah te chuan hetiang thil hi a lo thleng ang Pathianin a ti, Mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a lo ti a. He a thlarau a rawn leih tur hi Juda hote chungah pawh a leih ve dawn a ni. Joela khan chiang deuhin a lo sawi bawk a, Tisa zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang, a lo tih kha. Pentecost hi engtin nge a lo thlen? Jerusalem-ah khan Pentecost kha a lo thleng a, chu chuan khawvel ram zawng zawng hi a lo en chhuak ta a ni. Lalpa hianin hun hnuhnungah hian a mi Israel-te chungah hianin a thlarau hi a rawn leih leh dawn a ni. Davida chhungte chungah leh Jerusalem-a chengte chungah chuan khawngaihna leh dilsakna thlarau ka lei ang a, tichuan, kei an mi chhunna ngei chu min rawn en tawh ang, a ti a. Chumi hunah chiah chuanin an thil tih dik loh te hriain an sual te an sim tawh dawn a. Chumi hunah chiah chuan Lalpa chuan a thlarau chu a rawn lei ang a, In fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang, in tlangval ten inlarna te an hmu ang tia a sawi kha a lo thlen theihna turin. Engtik hunah emawni chuan Israel chu Thlarau Thianghlima khat hnam an nih hun a lo thleng leh dawn a ni. Awle, grape rah seng hun chungchang kan sawi tawh a. Bawkte kut nena thleng rual tho si rah seng hun pakhat a awm a, chu chu enge a niin hria em aw? Chu chu theipui, fig, kan tih hi a seng hun a ni. A nih leh theipui seng hun chu enge a pawimawhna ni ang, enge inkungkaihna a neih? Theipui kung hianin Israel hnam a entir a ni. Theipui hi kum tirah ni loin kum tawp favang hun lai hianin an rawn par chan a, seng theiin an lo awm thin a. Chumi chuan enge entir a neih kan tih chuan Israel hnam tlan chhuahna siam thara an lo awmna chu hun tawp lamah hian a lo ni dawn a ni. Israel chuan rah a chhuah leh dawn a ni. A nihna takah chuan Israel hianin tunah chuanin a lei rut anga kan en pawh hianin theipui rah hi ram hrang hrangah a thawn chhuak a ni. Kum zaliam ta Israel i han en chuanin thla leh ram ro a ni a, mahse tunah chuanin hmun hrang hrangah theipui kung an chingin hmun hring ram hringah a lo chang zo ta a ni. Nakinah chuanin tisa chaw chauh mai thar chhuak tawh lovin thlarau lamah pawh chaw pek chhuah tur an la nei dawn a ni. Pathian hianin Israel hnamte ah hianin hriak thih leh khawih thar a nei zel a. Mi piang thar i nia, i Bible i chhiar thin a nih chuanin nang pawh chu zar chu i lo ni ve reng a ni. Theipui hianin kum khatah hianin vawi hnih rah a chhuah a, a hmasa zawk chu a rah a te a, a hnuhnung zawk hi chu a rah a tha em em a, chuvang chuan rah hmasa leh rah hnuhnung a awm thin a ni. Bible ah pawh rah hmasa kut leh rah hnuhnung kut a awm tih kha i hre thei awm e. Tichuan he a rah hmasa hi a rah hi a tam ngai em em lo a, amaherawh chu a rah kha a tha ve thung a. Chu chu Pentecost hun laia thleng kha a ni a, Pentecost hun lai chu tha lai kan tih kha a ni a. Tichuan Bible i han en chuanin kha tih hun lai khanin theipui rah tlem te an awm a ni tih i hriat theihna chu zirtir te kha tlem te ni mahsela an rah kha a tha em em a, anmahni kha an tha a ni. Tichuan favang lam kum tawp lamah chuanin Kha theipui kung kha nasa takin a rah ve leh a rah a chhuah leh ah khanin a hmasa aiin a rah hnuhnungah khan nasa takin a thar hnem tawh a, chutiang chiah chuan hun hnuhnungah hianin rah chhuah tur kha nasa takin a tam dawn tihna a nih chu. Bawkte kut in han hman chuanin bawkte ah chuan eng nge in tih? Hahdam takin in awm thin a ni. Chutiang chiah chuan chung zawng zawng chu a rawn thlen kim hunah chuanin Israel pawh hi Pathian nen leng dunin hahdam takin a awm thei tawh dawn a ni. Chumi tihfiah nan chuanin Isaia bungli kha i lo en ila. Chumi hunah chuan Lalpa zar chu mawi takin a chawr duah hluah ang a, leiin rah a thar chhuah te chu Israel te zinga dam chhuak ho te tan a duhawmin it awm tham a ni ang a inti a. Hetah hianin Lalpa zar tih hi Hebrai tawngah chuanin Sukkah tih a ni a, chu chu Bawkte tihna a ni a. Chumi hunah chuanin Jerusalem-ah chuanin Bawkte chu an sa tawh dawn a ni. Engangin nge an sak dawn tih chu ka hre lo, amaherawh chu mi zawng zawng chu Lalpa tlangah an rawn kalna tur hmun a nih avangin chumi hmunah chuan Bawkte chu dinin a awm dawn tihna a nih chu. Joela-ah chuan heti hian a inziak a, Tichuan kei hi Lalpa in Pathian, ka tlang thianghlim Zion-a cheng ka ni tiin hria ang. Jerusalem chu a lo thianghlim tawh ang a, ram dang miten an paltlang leh tawh ngai lo vang a ti a. Hemi awmzia chu Lalpa chu Jerusalem-ah a awm ang a, Messiah hi leiah a rawn kal leh dawn tihna a ni. Chang 16 kan en chuan heti hian a inziak a, Lalpa chu Zion atangin a avang a, Jerusalem atangin a aw a chhuah ang, tiin. Keini chhuan ho kan vanneihna em em chu hma sanga an lo hrilh lawk te, ringtu ten hmuh an lo chak em em te leh kum eng emaw zat liam ta a zawl nei tena an lo puan lawk Israel hnam tundina awmna leh hruaikhawma an awmna hmutute kan nih vang hi nia. Hei hian Lalpa kan Pathian hi Pathian nung, Pathiante Pathian a nih zia a ti lang chiang em em a ni. Nitina Israel chanchin thu thar i han hriat chang hianin Pathianina a Bible kaltlanga hrilh lawkna min lo pek te a thleng dik a ni tih i hmu thiam thei awm e. Chutah chuanin Israel hnam an lo haw mai ni lovin Israel hnam chu Messia hnenah an let leh mek a ni tih kan hmuhna hi Lalpa ropuina leh a inpuanna chu a ni reng tawh a ni. Juda miten Lal Isua an rawn panna hi rah hmasa hun, theipui a rah hmasakna hun a ni tih i hriatthiamna a lo ni ang a, chu chuan Lalpa lo kal leh hnaih tawh zia a ti lang chiang em em a ni. Bawkte kut leh a thil zawmpui hrang hrang point pahnih kan sawi tawh a, chu chu khawvel pumpui kan enin a ni a, tichuan Israel hnam kan enin a ni leh a. A pathumnaah chuanin Kahila emaw, Ekklesia emaw Kohhran hote ah kan en ve leh dawn a ni. Chu Kohhran chu Messia taksa te hi an ni a. Kohhran hi Hebraite hun bi pawimawh zinga an kut pakhat atanga rawn piang a ni a. Engtikah nge i rawn piang kan tih chuanin Messia thia a thawh lehnaah khan kan lo piang a ni. Chutiang chiah chuan Kohhran te pawh hi Beram no kalhlen kutah khanin Khaikana a awm a, a thi a, a thawh lehna atanga rawn piang kan ni. Tichuan, thil tih theihna kan lo neihna pawh kut lo awm leh chu chu Pentecost atang khan a ni leh a. Jerusalem-a mite an han zin a, huho a an zin reng reng hianin kut pawimawh tak pathum an lo hrilh thin a, chu chu Kalhlen kut a ni a, Pentecost a ni leh a, Bawkte kut hi a ni leh a ni. Chuvang chuan Kohhran hi Hebraite an chawlh ni an kut huna rawn piang a ni a, thil tih theihna an neih hun pawh Hebraite kut Pentecost-ah a ni leh a. Tichuan, a famkimna tur pawh Hebraite kut Bawkte kutah a ni leh dawn a ni. Chuvang chuan engkim mai hi Lalpa hian a hun bi ama kut ang zel hianin a rawn rap dik chat chat a. Israel ramah pawh Kalhlen kut te, Pentecost te, Shavuot a ni a, tin Bawkte kut Sukkot a lo awm leh a. Chuvang chuanin i pawm emaw i pawm lo emaw khawia mi pawh lo ni mah la, heng thu zawng zawng nen hianin inzawmna i nei vek a ni. Heng Juda mite nen hianin kawng eng emaw ni takin inzawmna i nei a ni. Hunbi a inchanna chu Kohhran hote kha engtin nge an darh kan tih chuanin Juda ho kha anmahni ram atang khan hnawh darhin an awm avangin Kohhran kha hmun hrang hrangah a lo darh ve leh ta a. Tichuan, Juda hnamte chu anmahni ramah an let leh a nih chuanin Kohhran pawh a awmna ngaiah khan a va let leh dawn a ni. Let leh, an haw leh tih hi eng nge awmzia kan tih chuanin kan lo kalna, kan chhuahna rama kan va let leh kha a ni. Juda hnamte kha an inṭanna aṭanga an haw leh hun a lo thleng a nih chuanin Kohhran pawh hian a tira a inṭanna hmun lamah khan a let leh a ngai a ni. Heti hian han sawi ta ila, Juda hnam kha anmahni ram atang khan hnawh darin an awm a, ram hrang hrangah an boin an kal darh ta vek a. Tichuan Kohhran pawh chuan ram pumpui hmun hrang hrangah chanchin tha hrilhin a vak darh leh ta a. Israel hnam chu anmahni ramah haw hun a lo awm ta a, an let leh ta a. Chutah chiah chuan Kohhran pawh chuan an lo chhuahna ramah chuanin let lehin an zung an chawr chhuahna kha an vawn leh a hun tawh a ni. Kohhran te hianin he an zung hi kawng tam takin an theihnghilhin an kalsan tawh a, amaherawh chu engtik hunah emaw ni chuanin a let leh ngei ngei dawn a ni. Chu chu tunah hian a inṭan mek tih pawh i hrethiam thei awm e. Tirhkohte thil tih aṭang khanin hei hi a lo inṭan tawh a, khawvel hmun hrang hrangah Isua hming pawh an lam dan ang dik taka lam tawh lo kha an awm laiin tunah chuanin Yahshua HaMessiah tih hming chu lam rik ṭanin a lo awm leh ta a ni. China ah rawngbawlin ka han kal a, chungah chuanin mite chuanin Israel hnam pawimawh zia an hrein an tih dan phung te, kut ni vang thla te an lo zawm ve a. Brazil ah ka han kal a, Brazil mipuite chuanin Israel hnam tan an tawngtai a, malsawmna an hlan a, kut te an lo hmang a. Nigeria ah rawngbawlin ka han kal a, Nigeria flag bulah chuan Israel flag an lo dah leh a, chutiang chu thil thleng ngai a ni reng reng lo. Kohhran te chu hmun hrang hrangah then darin kan lo awm thin a, amaherawh chu tun hunah hianin an haw leh mek a ni. An chawr chhuahna hmunah khan an rawn let leh mek a ni. Lalpan a sawi tawh angin engkim hi a lo thleng dawn si a, chu chu tirhkoh te ah khanin kan hmu a ni. Tirhkoh te thil tih buah khan heng zawng zawng hi a chiang a. Khang mite kha tunlai mite danin an awm lo a, tunlai mite tih loh danin an awm thin a. Dan zawm pep pep chi kan ni lo a, dan zawm lo zawng revolution a hel zawnga kal chi kan ni. Tirhkohte thil tihah khanin dan ang zawt zawtin an awm lo a, Pathianin a tirh dan ang zawkin an awm a ni. Chumi huna kan let leh chu a ngai a ni. Khawvel hian a tha lo lam zawng leh thil dik lo lam zawngin hma a sawn a an kal let leh vek a. Keini erawh chu kha tirhkohte thil tih bu-ah khan kan let leh a ngai a ni. Khawvel hian a milem biakna thin ramhuai biakna ah a kal let leh a. Israel pawh hian a lo tih dan thin leh a lo zui thin Israel na ah a let leh a ngai a ni. Kohhran te hi kan lo nih thin na ah khan kan let leh a hun tawh a ni. Chu chu tirhkoh te thil tih ah khan a awm a ni. He buhseng hun hi Kohhran te atangin a inṭan dawn a ni. Pentecost-ah khanin Kohhran te zirtirte ho pawh kha an chhuak a, chanchin ṭha hrilhin an kal a, a hnuah chuanin an rawn let leh ta a ni. Chumi awmzia chu kalkhawm lehna, awmkhawm lehna a ni. Hun hnuhnungah hianin Lalpa hianin a Kohhran hote hi hmun khatah min hruaikhawm leh dawn a ni. Denomination pawl ram lam a ni lo a, doctrine lam a ni lo a, ringtu dik tak te heng zawng zawngin a min thliar hranna zawng zawng hi chhut chahin a awm tawh dawn a. Thlarauin Lalpa hianin hmun hrang hranga amah ringtute hi hla tak atang pawhin awm mah ila, thlarau hmun khatah min suihzawm dawn a ni. Chu chu engtin nge thlen ang tih i hre duh em? Tih duh dahna a rawn awm atang chein chu chu a thleng thei ang. Tih duh dahna hianin min suihkhawm dawn khawp mai. He bawkte kutah hianin Thlarau Thianghlim ruah chu engtin nge a lo thleng ang tih zawhna i nei thei a. Bawkte kut lai hianin ruah an dil thin a, chuvang chuanin bawkte kut in hman laia ruah a lo sur nih chuanin malsawmna ah ngai rawh u. Hebrai calendar-ah chuanin ruah sur dan hi chi hnih a awm thei a. Ruah hmasa an ti a, Mawhreh an ti a, tichuan ruah hnuhnung Makhush tia an sawi a awm bawk a. Tichuan, chung zawng zawngah chuanin ruah hmasa a lo thleng a, chu chu Pentecost lai khan a ni a. Ruah hmasa a awm chuanin ruah hnuhnung kha a awm leh ngei ngei dawn a. Khawvel i han en chuan a khawvel hi a chhe tawl tuk a, eng thil nge thleng ang tih te thil chi hrang hrang hi ngaihtuah a ni maithei. Amaherawh chu Lalpa hianin ruah hnuhnung hi min pe leh ngei ngei dawn a ni. Tichuan, grape seng hun chu chu rorelna leh theipui seng hun chu chu Israel chanchin kan sawi tawh a. Chumi bakah thil seng hun pakhat a awm a, chu chu he favang hun lai hian an seng uar leh thil pawimawh em em mai a ni a, chu chu olive hi ni. Chu chu nang nen enge inzawmna a neih? Tirhkoh Paula khan heti hian a lo ziak a. Olive zar thenkhat te chu sat thlahin nang olive suak kha olive kungah chuan zawm i ni tawh a, a zungin a chawm a, a kung tha zar pawh i zo ve ta a, tiin a lo ziak a. Mi thenkhat chuanin helai tu hi tisa chauha Israel-na niin an ngai a. Amaherawh chu olive kung chuan zar a nei a, peng hrang hrang a nei a, chu chuan khawvel pumpuia hnam zawng zawng te hi a huap vek a ni. Thlarauah Israel-na a lo awm thei bawk a. Chu chu Kohhran te hi an ni. Olive thing chuan Zentail te a entir a, chuvan chuan he hun hnuhnungah hianin Israel, Juda hnam chauh kha an ni dawn lo a, Zentail te pawh kha Lalpa hian a tung ding leh dawn a ni. Israel hi Zentail tel lovin a awm thei lo a, Zentail hi Israel tel lovin a awm thei lo a, inmamawh tawn an ni a, chu chu hun hnuhnungah hian Lalpan he a Kohhran te hi a tung ding leh dawn a ni. Tin, chung Israel leh Jentail te chu Messia tel lo chuanin an famkim thei dawn lo a ni. A famkimna chu Lalpa a ni.